Vawiin hi October ni kua inrinni a ni a, veng chhung ah veng chhung tihfai hnatlang kan nei a, Local Council leh Sanitation Committee chuan an veng chhung area Melthum area tihfai ni se a ti a, tunah hian tihfai turin hnatlang an thawk mup mup a, hei hi Melthum kawn a ni a, chhum a zing nasa deuh hlek a. Duangin kan la fuh hlei thei lo va, pawi kan ti hle mai. Nang ka hmangaih. Na che ang hian chhan let ka phu te lam tluangpui leh mual leh ruam a i tan ka za le hei hi hriain aw ka ngen che duan ten mi chei la nangmah lova aw ka mawi na. He lamah pawh hian hmeichhe thenkhat an lo hna tlang bawk a, in tin atangin chhung tin atangin mi pakhat zel thawh chhuah tur tih a ni a, vawiinah hian sanitation local council leh sanitation committee chuan veng chhung tihfai hna tlang a ko va ti hian kan han thawk chhuak mup mup a, hmun thumah kan inthen darh a. Ani hi kan branch assistant secretary Pu Site-a. A nia ti hian hemi lampang lena hi a ho a ni. Thangkawr vai leh sapte kut dang em ni mi dah le aw ka mawi le aw ka fai na nang chauh ka ring che aw chhingkhual zing zin te chuan Zoram an rawn dai a vang khaw hmawr dai kawng tluan a. Ani hi Puma Tluanga a ni a, Local Council member a ni a, hetlampang len hi ani ho hian an ti fai a, tunah hian a fai nuam tawh khawp mai. Biakin thlang lampang kawng chu tihfai zawh fel a ni tawh a, kawngpui leh chhe vel te tihfai a ni a, a hmun hma nuam tawh khawp mai a tih hi chuan hmuh te pawh a nuam a, veng chhung mipui te tiang a fai reng tura kan tan tlan a ngai tak meuh meuh a ni. Ka hmangaih na che ang hian chhan let ka phu te i kut lova aw ka fai na tu ma ka ngen lo thang kawr vai leh sap te kut ta em ni mi dah le aw ka mawi le aw ka fai na nang chauh ka ring che aw chhingkhual. Hei vawiin ni niriat inrinni hian faina hapta hnatlang mel thum khawtlang chuan kan nei a. Sorkarin October ni khat atanga niriat chhung hi faina hapta hmang turin min ti a, Zoram pumah hei kan hmang tan a, amaherawh chu hman dan tur a duan ang thlap thlap chuan keini pawh kan hmang thei bik lo a, bawlhhlawh paih inzirtirna te tin khawtlanga faina chungchang khawtlang information a han puan te erawh chu kan han ti a, hei vawiin ni ah hian Hnatlang Runpui khawtlang in tin atangin pakhat theuh thawh chhuah tur tiin hei tukin zingah hna kan han thawk a ni a, hmun hrang hrangah kan inthen a, veng chhungah Bethel lamah te tin biak inthlang lamah te hei tuna kan thawhna mek hi ih National Highway a ni a, a lun em em a, tilaiah hian tuihawk luan kawr te tin kawng chhak lam lei tla ten a hnawh nasa a. Hei hi tha pawh a duh a, tin PWD te nen pawha vawinia hian hnathawk tura inbia kan ni a, an ni lam hi zingkar a rawn thawk thei lo a, tin kan bawlhhlawh hai chhuah hi keimahnin motor te inngaihtuahin ti hian mi tlawmngai ten an motor te an rawn thawh chhuah pui a, tunah hian. Mi thahnem takin tukin zingah hian hnathawh hnatlang kan nei a ni a. Tin, hei faina chungchangah hian a bik takin kawngpui sir leh National Highway vela awm ten insakna bungrua leh hmanraw dang hi kan chhek khawl nasa a. Heng te pawh hi kan lo dah a nih pawhin dah rei loh ni sela insakna bungrua te pawh a tuk lama insenghawi leh zel theih ni sela tih hi keini khawtlang anga sanitation ang leh Local Council anga hmalakna ah chuan mipuite ka han ngen thar a. Tin faina chungchang hrim hrim hi a mipuiten nasa leh zual atan kan lak a ngai a. Faina hapta ni mai lo hian kum tluan hian faina hapta ni reng turin chhung tin te kan han inchah nawn a ni e. Awle hei vawiin nia mel thum sanitation committee te ih faina hapta kalpui mek den chenin veng chhung tihfai hnatlang neih a ni a ih nimin lamah te kawngba te then then sam a ni tawh a tin ah kan chhiat tawh avangin hnatlang pawh duh angin kan ko tha hlei thei lo a vawiin ni October ni riat ni hian inrin ni hian hnatlang koh a ni a chhung tin atangin pakhat thawk chhuak turin kan inngen a kan inngenna te pawh kan ngai pawimawh a kan thawk chhuak tha khawp mai a hmun hran hranah insem darin hei a bik takin tuna helai ih kan vantlangin kawt kawng chhak lam hi P W D lam ten ih side drain khuhna an rawn siam avang hian helai hian tlemin problem kan nei deuh a han kar khawh a a chhunga mi han tih fai a ngai a hei hian hna min tih ngah khawp mai a amaherawhchu chu hei thawk chhuak kan tha hrim hrim a tunah hian ih a theih chin chin chu. Kan ti fai a tihian motor kan hire a motor in vawi tam fe chu kan inthiar a ngai dawn a vawiin a veng chhung mipui hnatlang a rawn thawk chhuak te a lawmawm khawp mai a thlamuan thlak a tin vawiin nia kan tih fai ah hian duh tawk lo ila ih fai hi kan mamawh a kan hrisel na a ni a veng chhung mipui ten ih tuna kan. Faina hnatlang kan neih hi chhawmnung chhunzawm zelin ih mahni in leh a vel te ih fai taka kan vawn theuh chuan khaw chhung chu a lo fai mai dawn a ni chuvangin ih fai hi thil harsa a ni lo va mi veng te pawh an fai theih chuan kan fai theih lohna bik tur a awm lo tih hria ila ih kan in leh a vel te vawng faiin kan fate ih khawlaia. An thil eina te paih mai mai lo turin inzirtir ngun leh mawlh mawlh ila tiang chuan mahni in leh a vel te kan vawn fai that hian ih kan khawtlang hi a lo fai mai dawn a ni ih fai kan tum chuan thil harsa ni lo tih hria ila tin hei ih kan khawtlangah sawi tawh ang khan ih chhiatna kan tawh. zawn awn awn avangin hnatlang te pawh ih duh angin kan ko tha hlei thei lo a amaherawhchu vawiin nia hei ih kan beisei aia tam kan thawk chhuak a thahnem ngai tak tak te hmel kan hmuh a a thlamuan thlak a hetiang reng hi chuan ih veng fai tak kan ni reng thei ang tih pawh hi an beisei tlat a ni. Te ka ti ti i va dawi si ve ti kei kei puin ta mai lo ni hmel chhung kei te kha ti ve ka mo kei te kei te